Nitin ISUA NEN ngai thatu zong te in zawa in tuk thar che bai kan buk le vek cheu tukina chuan ti theilo hlen turin Hmuh theilo enro ti kan ngai thla ho le don ani heprai bung som pakhat chang som ni pasari rin na in lal thin ur na chu hlau lovin ai gupta ram akal sana a Hmuh theilo chu a Hmuh awangin atwar trang ani mi hlo tling kan ti te hi tu dang ni lovin mi ti peilo ti tu te hi an ni mai he khuvel thil thleng thil kan Hmuh tam tak te hi chu thil angai renga kalpui ning ten ti dan thlaka an ti chwa ani fo mi te aya rim zoka I tholo chuan Olympika itel thei ngai lowang mi te aya hun tam zok senga izir tlo ani lo chuan rimoi thiam konga mi chung chuang iningai lowang pathian mi ni inu chuan pathian pol nan fian rial hun mante Bible chiarte thil pek te le irin na midang te ne na puan chwa iti fo angayang rin na le be fan na hi thumun rengani rin na kan ti chuan I chau ber lai po a I ban san lo thil hi ani rin na zia chu ban san I thiam lo na hi ani rin na a inun chuan I be fan thin ti na ani Mosia kha rin na be fan kan Hmuh entir na chatak ani a he prai bung som pakhat chang som ni pasaria heti hian kan Hmuh a rin na in lal thin ur na chu hlau lovin ai gupta ram akal sana Hmuh theilo chu a Hmuh awangin atwar trang ani ti kan Hmuh a heng thu dik tak mai hi Mosia khan achiang em a Hmuh theilo chu I Hmuh che in ti theilo thil I hlen chuak theyang ti hi I be fan theinan pathianin chakna a peng che in neina be don thlak tak mai ni a I pal tlang ni a I sia ta khan chakna a peng che I tluk hunin ding le turin chakna a peng che sum le paya tlak chiat theina din huna I din hunin ke penzel thei turin chakna a peng che I che vel boruakin tlom mai tura anor hun che in I thutiama ding hetlat turin apui don che ani rin na nei tur chuan be fan angaya I harsat na tenilovin pathian zok clear fo chinang che malampana ke I penzel theina turin pathian thil ti theina a uma chu muturin a hnena dil mai ro ngai thatu zong te kan thungai thlak te tharau thiang hlimin kan nuna ataka mang chuak cheu thei turin min pui vek ro se amen